Thil Maklor Khom episode 26 Thalak Chanchin Rat Thak Te Palina Omaira Sanchez He Thalak hi November ni som pathum sangkhat zakwa somriat panga alakani a Armero tragedy tia ansoitrin Colombia tlangkang na sa takwanga Colombia a mi sing ni sanga la inun an chan na mun ani a Amero khwa a me chano pangkum som pathum mi Omaira Sanchez po athizinga hian atelve a he thalak lungchia thlak tak mai hi Omaira Sanchez tlangkang awanga chiatnan sa tak thleng chuan inchima tangin tui aron lian si a he thla an lak lai hian dar kar somnga panga heti hian atang to ani ti chuan an hu loka aboral ta ani pathumna Heaven's Gate Group he thalak hi March ni somni paruk sangkha zakwa somkwa pasaria lakani a Paul Kalswal sikhat Heaven's Gate Group mizo tong chuan vanram kot chua Paul tepo ati theimayang chu heng Paul jingami somthum pakwangot mai chu anin ti hlum top mai ni anrin dan chuan hetia an thi hnu hian alien in an thlona an lak chho an ring ani Heaven's Gate Group ho tu pa ber Marshall Apple huai thi rilru boi thin ani a ama hi aminga du ti in a in kautira Iswa Krista thla kal zel jingami ni in ngai bok an ho tu pa hian nakina UFO ron kalin he khovel hi amron ti chevek don ti nazir tira he arel ru boina sat wang lai hian Paul te chu he in ti hlumna hian a hruai luta ani bermai pani na Jack den he thalak hi sangkha zakwa samsari panga alak ani a he mi te pani hi unaw ni in Sean le Michael McKicken an ni a ti chuan moro rock an ti hmuna anom lai chuan heti hian engemaw wanga an samron phirwak mai chu an nui za in ti hian thla an la hmana ma se an thalak hnu reilo te a chuan trekin aron deng ta ani vanei thlak takin an pahnih hian an thilo hlawa ama ro chu na satakin an kanga ma se an zingami pakhate ro chu athi ani trekin a den don hian heti hian sam atikang theini om takani samaron kan ve chuan tlan chiat chiam po afu mai thei ani pakhatna Blanche Monier he thalak rapom tak mai hi khoi thlasang film velami emo in lo ti mai theya ma se he thalak hi atak takani a French nula kumsom ni panga lai mai room phui veka siama khungbo Blanche Monier thalak ani kumsang khazakwa pakhat me ni somni pathum khan Paris Attorney General chuan lekha pakhat athon tu in ziak mi alo hi adong nol maya chu lekha chuan 21 Rue de la Visitation Street a nu pakhat tan tirani thu a inziaka he lekha hian police te chu athong hle maya he address a cheng hi an thiat sa ani a kumsom sari panga u pa mei thai Louis Menier de Marconey le afapa Marcel Menier dan lamzir chuak mithiam tak te chu an chenga he mi te chung kwa hi mi ho sa tak chung kwa le mi poin an za tak chung kwa an ni a an chung ko tho that le felwanga eng emo choi moina hial te po lo dong to ani ma se kumsom ni panga liam ta vel khan an fanu Blanche Monier nu hlim theile fel tak mai chu chin hriat lawa abo thu an hrathunga ti chuan police te chuan he in chu an check ta ani ti chuan an in chung pakhat room in kal tlat mai hi an hmu chuan an va chu cheta a chuta an va hmu chuan abara khai chiang hle mai Blanche Monier kumsom ni panga zet mai chin hriat lawa bo to ngei mai chu cher em mai aru avuna bet an tiang chau mai hian alo oma a ek le ei tur bang noi te nen in chopol nuai hian alo om reng mai ani alu chu puanin alo in khua kumsom li pakwa upa lo ni to in kezi som ni pali vel chi alo ni to ani saruaka omin laule khurin aril ru po adik to lo ti hriat tak mai hian ameng a roi to ani kumsom ni pali zet chu ni eng mu to lo ani a anwa mu chua hian eng po amungam to lo ani heta avala chuak tu zingami soidan chuan rumin khar phui vek in kal kan mu chuan hong turin order kan pe a aloin khar phui hne hle maya kong khar parda te chu kan han hlip thla te chu khoi chet ngai lo ti hriat fashan hian bol hlo aron tla khului lui mai ani ti chuan chu kong khar in kal chu kan chu chia a han hong ta a alo thim veka eng alu chia chuan khuma chuan nu pakhat lo mu kan va mu a blanket balte nom em mai hian alo in khua Blanche Monier nge ani ti kan thanga lani ruak vekin chu khum chetak mai drop em maya chuan alo mu a
abul vela chuan ek then ngai lo ti hriat tak khoro to tele eitur troi to tele thil sang alo let rem rum maya ran nung khuma te chuan an lo wak noi boka arim chelu tuka room chunga po kanom rei theilo ani ati ti chuan he nu khongai thlak em mai hi blanket fai khu vatin hospital panpui anita a anu kumsom sari pangami chu heti la hian sitting room a alo thu mai ani ome blanch monier chu an han bol fai tele bol ruak tha an hip te chu nuamati zia soi chuak ve a ma se ni eng te chu ati hlei thei to lova a hlau de utlat to mai ani police te chuan heti rap thlak tak maya kumsom ni panga zet mai khung bawa awm na chan an chuya chuta an thil hmu chua chu hei hi ani kumsom ni panga vel ani khan blanch monier chuan ukil pakhat re thei ve tak mai ama aya upadei tole ngal an thenom lokami nen anin ngai zonga monier hian amangai em maya monier nu hian he ukil re thei tak hi adu lo bur mai si a thren turin afanu chu awawin awawa ti chuan anin hial na sat pha tamaya ma se monier chuan a thren du boxi lo ani chuta chuan anu thinrim chuan a fapa punin zan khat chu monier hi he ruma hian an kalhnan ta a anu chuan ka threnang ti itiam ma chu ruma hian kan kalhnanang che atitani anu hian reilo te a chuan monier hian anu thu a oi mai po ring ve ani jun ni kwa sangkha zakwa pakhata New York Times article chuan heti hian ziaka huna local zela monier po alo upachho ve ta zela amangai ukil pa chu kumsang khat zariat somriat panga khan aborala heng hun lai zong po hian ruma chuan an kalhnan zel ani anu chuan eitur bang noi te bak pek po apelowa chu room thim taka chuan sazu te bak kom tur anei talawani he atanin a hian ni eng ma alu lova athil ton rap thak tur zia hi soingai na pom lo ti nan ziak ti chuan kumsom ni panga te ma mai chu heti hian room a hian an khung taringot mai ani ome monieri u naw pa Marcel chuan anhuwa asaidan chuan monieri hi a room atang hian chua po adu lo ati a ma se korta thushatu then khat soidan chuan he in atang hian aw thom an hriat thu te police min khongai ru ti te zalen adu thu te asoiri te po an hriat thu an soi thung ani august ni som paruk sangkha zariat somkwa pani khan witness pakhat chuan monieri auria athil soi chiang taka a hriat thu asoya hetianga in tantir tur hian eng sual nge kati hetiang ema in shrem narap thlak chu ka phu bik lewasin pathian hi om lawani ang hetianga afa te atur tir mai chu min chan tu aron tir si lo tin lung chetakin aw chuak ani blanch monier inu monier de marco nei chu atu ka man ni in zandaro ka tanina khung ani a theito pin aruk theyang bera an man chung point mi pui thin rim lutuk mai chu police station an tlan khoma an aw beng cheng hle ani ome chumi awang chuan monier inu chu tan in phui chia an da ta top mai ani heta hian lung phu thalawin awum zuya anu ni som panga na athi ani an soidan chuan heta athi dona doctor te bula asoi nun ber chu trap chungin kafanu blanch kavan khongai tak chem tin aboral chunjom ngalani anti au naw pa Marcel chu ama in court ta in lanta a ti chuan October ni som pasari sangkhat zakwa pakhat khan anu ne na in thurwala pu ni in thlasom panga tang tura achung thu rel ani a heta hian ko thuthluk na chu lomin mi pui point kut an benga an au dur ani ome au naw pa hi mi pui thinrim chuan an au khum na sa a ma se anu lok November ni som ni pakwa sangkhat zakwa pakhat khan au naw pa hian kota athlen le a chuta chuan court chuan au naw pa chu tharum au naw nu laka atholo ti soin zela tang chuan chuale ani monier hi ari na te chu tle min nei belma se he athil torna rap thlak taka tang hian a har chuak lei theilawa mi pa ngai nun po a phathei talo ani ti chuan sangkha zakwa som pathuma Blois Psychiatric Hospital a aboral ta ani monier chan chua a om theina le kha thon kha tu thon nge ti tun thlengin hriat ani talawa thren khan rin dan chuan monier u naw pa hian a thon ani an ringa anu hrisel to si lo thimai tura arin deuh to awangin monieri akuta tur hi angai ngam lova chuwang chuan lekha hi aziak ru ani an ringa tin thren khat chuan sipai bang pakhat he in hi en kolin athok ve a chuta chuan an khungbo hi hrachuakin lekha hi athon ruta ni ring an ombok ai nga po chu ni se he lekha thon wang hian he thil rap thlak em mai hi hriat chu ani ta chawa monieri chu chan chuin om ta ani
lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya ilo like in ilo subscribe ve ngei don nia